Jade Dynasty Season 3 Episode 1 Ronin Tan Na chuan Tlang tam tak sang chung omna 10,000 Great Mountain antia chuan demon makle dang lam tak chu alo pianga chu demon chuan demon beast tam tak nen khovela chuan chiat na men lo an thlen chung ho dang turin man lai wu klen te chuan ma an la black tiger an ti po chuan thei top a chuana ma se a chan chezo ka an tanga pui thiam linglongi chuan a legendary formation 8 friend mythic 5 formation chu activating chumi formation hang chuan demon chu asilta a ma se linglongi po chu a formation a activate awangin ama chu indona hmun gefa chuan statue a changin a omta a chu mai po chu nilovin scare artifact panga chu a warrior rin tak tak te hena hlan chhongin a man dan te chu azir tir boka chung artifact panga te chu gefa anda le te ani lo chuan an sil tak demon le beast demon lawm tak tak te chu an ron lang le thei ngai don lo ani chung a black fire magic chu a hei tai ti ania alo chuak liang ti hi ka hlau khop mai tin putar great wizard hian ziofana le ziobai te chu alo hrila chuta ziobai po chuan athu soi chu lo tui ni ve in ke po kum tam tak thil ho mai mea ka hun ka khora lang ti hi ka hlau ve khop mai ati rual chia chuan three eye spirit monkey ziau hui po chu alo khu theta chuta great wizard point kan jin kong hi atlung emang chu mo lo ti sapin an kal le ta zela lelama chinglonga chu ron langin ani chuan ghost king hena gulian great wizard aron kalpui thu le chu great wizard chuan biyawi chu a hil thei nge arin thu chu report alo pe a guili hi ziofana tho ani in lo hriat thiam lo takin chuta ghost king po chuan a thaya alo ti sapa an mani lo dong song tur mi ruat nga lang cheti le min ron zui ro great wizard mok turin atia a phur mel khop mai biyawi pa ani ghost king hi fa siang ale lu sui chi te lampo chu ron lang vele in fa siangan khamini tribe a hni boina khan jin tribe chu ziofanan apuya chu wangin an ron in rol ani berang ti in lu sui chi point khang thil thleng te kha lungchia thak tak an ni kala khathiam thailo ani alo tia chuta fa sianan engtik ni ai mo chuan ziofana hian ala khathiam le em ang ti in alo hnem ve boka ni e chau siafan in control thailo na awanga I thil lo ti to zong zong chuan erel ru an tina ani thaye chung thil I lo ti to te chu I thak danglam thailo ani mai thei ma se chau siang fan ilani reng ilapa ngai renga sin ti in alung chekhop mai 10,000 Great Mountain gef lama ve thung chuan I pakhat len sa hian mai chenu pakhat chu lo bia in atopa chuan min mudu ve ta mo ti in avapan nai cheta chuta pui thiam linglong statue a thlen vele black tiger ancient wu sekami linglongi warrior chu aron tum ta chat mai len sapo chuan ka u lo ti in black tiger la chuan nel om farhan lo takin I thil ti hi top san mai ro let le tur po yom to lo nge alo tia let le hi katum reng lo alo ti khum ve sak maya chuta black tiger point ron attack ve nga la len chapo chuan abyss demon chu lo summonin alo in veng ve thai ka in nuk ti rang mo in pui thiam linglongi kha alom misual chu a hnung I zui chuan a thil ti zo lo te chu lo chun zom ta che ti in a hlau lo ve khop maya ma se in baita em lo chuan lin cha chu a demon beast a chuangin a thok chuak ta daya chutia a thopa chuan phat san tu ti in a auta vak mai le lama po chuan ziafanan kho om dan chu adik lo ti lo hrathiam ve ngalin chuta beast wave chu aron thleng chop ve ngal beast naran mai ba ka demon beast te po chu an lo tel ve reng maya demon beast pakhatin ziafana te sakor chu ron attack thutin an boi pha hleya ma se ziafana chuan lo attack let ve in an sakor to lai lir chu engtin ma po chuan a om lova an kal le ta zela chuta demon beast te po chuan ron attack zom ve zelin an sakor to lai lir po chu a let lek to hialani ma se siabai ero chu ala che ei lo ziafana po chuan an mi hruai great wizard chu
ka ven nge ngai ti in a zuang chuak ta nga la an sakor to lai lir let tek chu nam ngil thein an kalpa chuan zirfana chuan great wizard hi ka veng him khopang ti in a ril ru te in alo in fui sapa chuti lain a chung lama demon clan chu an ron len le ta khovel pumpui chu an chakna in an of vek don kan kalna southern border lamla hi creature la tak tak omna ala ni le nga la ti in great wizard chu alo hlau thong khop maya pon lama la lungpui lian tok hian an chuan na to lai lir chu aron deng chedon tamai le zirfana chu zuang ngalin lungpui chu awati chia chumi rualin demon beast in siam lian te chuan an ron eteka ma se alo dang theya anu dewa hap thoi tum chuan an ron etek lea ma se zirfanan aka tangin alo pot dar ta pop mai ram hnuai lama ve thung chuan mi papakhat tlan chhia chu mulian thatokin lo ve mekin khama chuan azong thlata ringota awan neya siamin fasianan alo chan man lu sui chi po chuan ama zui tu mulian tak tak te chu aslas khata ado da thanghal der adang te po chu ron lan zom ve ngal zatin lu sui chi nen chuan anin bei zom hal char chara le lama la fasianan an mi chan himpa chu lo hil ve mekin chuti lain lu sui chi point mu tam tak chu alo da thar zung zunga pakhat phai chu alu a fix sak mok mai chuta mu pathum chu ron lang ve lein an fire mangin an ron attack na a ma se lu sui chi chuan a tornado mangin alo that ta vek mai zirfan telama ve thung chuan demon beast te chuan tam hne hle in great wizard la huchi mountain an thlen pui angai si ama chewin ati thei ngang lo chuti lain an hnuai lamatang chuan skeleton serpent ni om tak chu aron chuaka an boi pha hle chu skeleton serpent po chuan an sakor to lai lir chu etekin ma se afu ma chi chuan zirfanan alo dang le man chuti lain mulian tak tak te chu ron lang lein an to lai lir chu an ron khai kang tamaya ma se zirfanan chung mulian tak tak te chu an vain aron da thavek ngala chutia an boina wang chuan ziau huya po chu alo thlok chuak ve a zirfana chuan asniar chu awin chuta asniar zirbai chu ron in rolin chung skeleton serpent ho chu alo hne so khop mai avoi khat chet leka chuan an dar ta vek mai chuti lain zirfanan great wizard chu lo po in tan chet pui chu atuma ma se skeleton serpent in an ron attack vele zirfan chu zirbai chuan ron chanin a threat mangin chu serpent chu athat ta ngala chuta zirfanan great wizard chu puwa in alatlan pui zela an hmalama la beast te chu an latam em khop mai si sil siam sakin a tho taringota mulian chi chuan lo attack tumin azuan chuan zirfanan alo veng le man chuti lai vek chuan zirbai chuan attack tik pakhat chu lo mang ve in zirfana point chung bis ho chu alo man khom ve bok zirbai chuan a threat mangin serpent pakhat chu athat lea chuta zirbai samon tak mai al hlom lian tak chuan chung bis an man khom te chu an deng ta pop mai le atopa chuan bis wife atang chuan an tal chuak thei ta lu sui chi te lama po chuan fasianan an mi chan tak ne na zo na alo zo ta chung bis la om tak tak te chu ama ram ngole tlanga om thin bis pa ngai mo alo ti an mizo pa po chu lo bu hutin chung thil thleng vel te chuan 10,000 great mountain lama hong anei vei chuan demon beast te chu an chak pha sawang ti ka hlau khop mai ti in lu sui chi po nuam ati lo mel khop maya
an mi chan himpa hnena chuan jin clan jili gef akal tur chuan an ti chuta chuanin wizard point alo encall tha thei zawk ang che ti in chupa po chu akal ve ta ngal maya anu dewa chuan fasianan heng thil thleng vel hi chumi rualin an mai chem chu aron thita thut mai 10,000 Great Mountain Gap lama ve thung chuan lin chan formation makdang lam tak hi lo performin Gate of Revival chu hona tumani anu dewa phei chuan hong thain chu thil lo mu ve reng tu Black Tiger Point artifact panga nei chu makalo ti khop maya anu dewa phei chuan an lo sil to demon makle dang lam tak chu azalen le thei ta